Nitin ISUA NEN ngai thatu zong te chibai vek ule tukina chuan I testimony khan midang Malsawm che ti thu kan ngai thla ho don ani ring tu te hian pathian kan ton siat dan pian thar na le har thar na kan chandan soitur kan nei cheu china Christian ni mol ve top an lo omani po in ring tu tak tak le rongbol tu te tan chuan kan pian thar dan le kan nunalal pa in puan na kan testimony te hi midang hne na kan share hian keimani kan hlok mai ba ka pathian du zong ani awangin Malsawm na midangin an lo chan pha chin ani ring tu ni si vanram kai tum ve tho si testimony soitur engma ne ngai lo kan ni chuan kan tharau nun chu angai to om hle don ani samari meichia le lal ISUA tui chun chua an in ton tum khan atira chuan lal ISUA thu soite kha ashe thiam lo em maya anena zo na tam takaneya lal ISUA chuan du sak takin tui hal to lo na tur ko muin ani na zong te apuan sak nuwa chuan mei chebe dong em chin khan har thar na changin athin lungte alo tuiral ta a chuta ama chawa achan mai du tok lavin khwa ami tenan shiat ve theinan thei to pin ashil ve kha ani ati fu em mai chu Johanna bungli chang somni pariata changa som thum kan en chuan tin meichia chuan atui bel akal sana khwa a akal ta a mi te hna kathil ti apiang min shil zel tu mi pakhat a oma local ula ente u Krista ani thei omem ati a tin anni chu khwa ata chu an lo chhuaka anen lam an panta a ti kan hmu a chang somli le li khata chuti chuan samari mi te chu ISUA hna an lo kala an hna oma an ngen chi ama ti chuan chuta chuan ni hni achama tin midang tam takin ama thu awangin an ring ve ta a hallelujah samari mei chetlom takawang khan khoppuma harna athleng ta ni chu marka bunga kan chiar chuan gerasin ramhwai zol lal ISUAN ati dam thu kan hmu a kharam hwai zol ni chin damta khan lal ISUA chu athla hlel em maya akal na apianga zui zel mai kha adua ma se lal ISUA ero chuan a testimony soiturin atir ta zokani marka bunga chang som pariata changa som ni a heti hian alo ziaka tin longa an chuan don lai takin ramhwai man nuwa khan ISUA hna om renga nge na nima sela ISUAN phallawa anena I ina ichian te hna hola lalpan itan thilati sak chehi arau puizia le akhongai zia chehi vashil ro ati tazoka ti chuan akala deka poli khwa te chuan ISUAN atan ati sak ro puizia chu atlang au puita a tin mi zong chuan makan ti hle a khang kan soitak te samari meichia le gerasin ramhwai zola changte khan lalpa hian kan testimony te hi kan ngoi bo pui mai lawa kan lo puan chwa chin hi chul ati hle ani ti hi avan fia tak em o chuwangin ngai thatu zong te vo in hian ithiam angin I testimony kha irem chan na pianga ibula om te hna khan lalpa ro puinan puang chuak ve turin kasom tak meu che ani lalpan Malsawmin shwai zel chero se amen